Zingdai fim hun kan lo thleng leh ta Lelhmachhuani ka ni a, Zingdai fim thlirtu Zoni chhungkua te chibai vek u le. Vawiin hi February ninga sanghnih 26 ninga ni ni a, vawiin hi Portuguese footballer ropui tak Cristiano Ronaldo birthday vawi 41 na ni a, kum 1985 vawiin angah khan Hospital Doctor Nelio Mendonca Funchal, Portugal ah a lo piang a. Fit ruk leh inchi hnih a sang Ronaldo hian Manchester United, Real Madrid leh Juventus tana a khelh hnuin kum 2021 atanga 2022 khan Manchester United tan a khel leh a. Kum 2023 January ni khat atang khan Saudi Arabia khawpui Riyadh-ah Al Nassr tan a la khel mek a, kum khatah Euro maktaduai 200 hu a hlawh a ni. Ronaldo hian ama ram Portugal tan vawi 226 khel tawhin goal 143 a khung tawh bawk. Vawiin program kan hriat thei te lo ngai thlang u. Chief Minister Pu Lalduhawma chuan tukin dar kua hian Lamualah State Level Ex-Servicemen Rally khual lian niin a hmanpui ang. Art and Culture Minister Pu Si Lalsawivunga chuan vawiin chawhma dar 10 hian Bethlehem Venglai Kohhran Hall-ah Regional Resource Training Centre in Senior Citizens te tana Dementia Care and Management a buatsaih chu khual lian niin a hmanpui ang. HIV AIDS Awareness tana NACO leh MSEX buatsaih North East Red Fest 2026 chu vawiin chawhma dar 11 hian LPS Arena Falkland ah chan a ni dawn a. Health Minister Pi Lalrinpuiin khual lian niin a hawng ang. North East Multimedia Campaign Red Fest 2026 hawnna inkhawm hi Chief Secretary Pu Khili Ram Meena chuan kaihruaiin National AIDS Control Organisation, NACO, Director General Doctor Rakesh Gupta, IAS chuan thu a sawi bawk ang. North East State tin atangin sex hotute leh zaithiamte an rawn fuan khawm dawn a, Esther hnamte pawh a zai ang. MNF Legal Board chuan vawiin chawhnu dar khat hian Chief Vigilance Officer, Chief Secretary hnenah Vengpui Scam, Lengpui Scam chungchang CBI chhuichhuah tir tura ngenna an theh lut dawn a, tawiawm turin thu thar theh darhtute an sawm. LBS Kia chuan vawiin chawhnu dar khat hian Baptist Centre Falkland-ah Kia Cars Unveiling Event an buatsaih dawn a. Pu PC Lalduhthlanga, MPS chuan New Seltos khuh hawngin Transport Director Pu Arle Rammawia Engineer chuan Carens Clavis EV a khuh hawng thung ang. Chanchin thar i lo ngaithlang u. Vawiin khan Nimin khan Cabinet Room-ah Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruaiin Council of Ministers meeting neih a ni a, he meeting-ah hian The Mizoram State Cooperation Policy 2025 chu pawm a ni a. The Mizoram Education Lump Sum Grants-in-Aid for General Maintenance of Private School Rules 2025 formulated on the basis of an in-depth study conducted by the study team on Provincialization of Schools and Related Matters chu pawm niin school qualify te chu provincialize ni se an ti a, dan anga tihfel ngai te tihfel a nih hnuah Law Department en dik tur a ni a. Chumi hnuah Finance Department leh DP and AR pal tlang a ngai leh dawn a ni. Proposal for Revocation of Counting of Past Service Provision in Notifications te, The Mizoram Home Guards Rules 2025 te, Draft Sialkal Range Development Council Bill 2026 te chu pawm a ni a. India sorkarin Indo-Myanmar ramri hung a tum chungchangah Mizoram sorkar chu a dinna ngaiah a la ding a, amaherawh chu Central subject a nih avangin State sorkar chuan dodal theihna a nei lo tiin tarlan a ni. Mizoram State Project Monitoring Committee Annual Report 2024 atanga 25 te, Proposal for Amendment of the Mizoram Private Security Agencies Rules 2022, By Notification the Mizoram Private Security Agencies Amendment Rules 2026 te, Mizoram Jan Vishwas Amendment of Provisions Bill 2026 te, Draft the Mizoram Drug Treatment cum Rehabilitation Centre Accreditation Rules 2026 te, Proposal for Adoption and Implementation of Charter of Financial Advisers leh Proposal for the Mizoram Shops and Establishments Regulation of Employment and Conditions of Service Amendment Bill 2026 and Amendment to the Mizoram Shops and Establishments Regulation of Employment and Conditions of Service Act 2010 te chu pawm a ni. Nimin chawhnu khan Formosa Foundation in Reliance Industries Limited kaltlanga four by four Bolero Camper pakua Mizorama yma Sub Headquarters zawng zawng te tana a pek chu Central yma Hall-ah a hlanna hun hman a ni. Motor hlanna hun hi Central yma President Pu R Lalnghetan kaihruaiin General Secretary Professor Malsawmliana'n report a pe a. Formosa Chairman Pu Jonathan Lalremruata chuan motor hlan tur lo pian chhuah dan sawiin Reliance hotu Pu Anand Ambani nen Niriat thla 12 2025 khan Jamnagar-a an inkawmnaah Mizoram tan eng nge tih sak theih tia a zawhna chhan nana Central yma hruaitute chu ram tana tangkai an mamawh a zawh hnuah ruihhlo do nana 4x4 Bolero camper an mamawh hle thu an hrilh angin he thil hi a rawn thleng ta a ni a ti a. Pu Jonathan-a chuan Formosa Foundation chu Covid 19 lai khan Mizoramah din a nih thu tarlangin Mizoram tan hma hrang hrang an la a, hripui len lai khan ei leh bara harsa chhungkua Singli Sangli Singkhat Sangli 114 te tan ration te semin heng bakah hian ventilator, oxygen concentrator, PPE suit, mask leh bus, school bus te mipui te hnenah an lo pek tawh thu a tarlang a. Covid 19 laia hmalakna te hian YMA nen thawk ho a hmalak thin a nih thu a tarlang bawk. Motor inhlanna inkhawmah hian Pu Vanlalruata Ralte chuan technical report pe in Rev. Father David Lalthanmawia chuan motor te hi malsawmna hun a hmang a ni. Heng motor te hi ruihhlo dona atan tangkai taka hman a nih theih nan Central YMA hruaitute leh Formosa Foundation hotute chuan Sub Headquarters YMA pakua te hnenah an hlan nghal a. Sub Headquarters YMA te hian thinlung takin lawmthu an sawi a ni. Nimin khan Adviser to Chief Minister, Political Pu Lalmuanpuia Punte, mla chuan INPR Conference Hall, Lianchhiari Runa Project Child Law for Everyone, Accessible and Readable, Clear hnuaia pianphunga rualban lo naupangte tana buatsaih, POCSO Act leh a kaihhnawih te, Sign Language leh Middle hawrawpa siam chu khuallian niin a tlangzarh. Tlangzarh inkhawmah hian Adviser to Chief Minister, Political Pu Lalmuanpuia Punte chuan POCSO Act leh a chhunga hriat tur pawimawh zual te, Braille leh Sign Language a buatsaih a ni ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. Pianphunga rualban lo naupang ten anmahni tana hamthatna awm ang te leh harsatna an tawh pawha humhimtu dan awm ang te an hriat ve ngai chu an chanvo a ni tih sawiin chumi atana mitdel ten anmahni hawrawp ngei leh Ri hriatna lama harsatna nei ten sign language ngei a, chutiang dan an nei thei chu ram pum hua pawhin a chhuan awm hle tih a sawi a. POCSO Act leh a chhunga pawimawh zual te sign language leh braille a siam chu Mizoramin bung thar pawimawh tak a kaina leh rualban lote ngaihsak kawnga mipuite hmasawnna thlentu a nih ngei a beisei tih a sawi bawk. Khualzawm Pi Vanlaldiki Sailo, Commissioner for Persons with Disabilities pawhin Project Clear hlawhtlinna atana thawktu zawng zawng te inpekna chu fakawm a tih thu sawiin kalkhawmte chu pianphunga rualban lote tana tanpuitu leh an tlakchhamna ah te chhawmdawltu nih tum theuh turin a chah nghal bawk a ni. He inkhawmah hian Mizoram State Commission for Protection of Child Rights hotute leh Social Welfare, Women and Child Development hotute Mizorama pianphunga rualban lote tana zirna school hrang hrang hotute leh zirlaite bakah pawl pawimawh tak tak leh mi pawimawh sawm bik te an tel a. Inkhawm hi MSCPCR member Pu Dar Thakunga chuan kaihruaiin MSCPCR Chairperson Pu Jimmy Laltlanmawia chuan thupui sawizauna hun a hmang a. MSCPCR member Pi Van Hmingliani hnen atangin Project Clear kalpui dan te Technical Report ngaihthlak a ni a. WCD Director Pi Zoramthangi Chhangte hnen atanga atangin thusawi ngaihthlak niin MSCPCR member Pu R Lalchanpuia chuan lawmthu sawiin hnu a khar a ni. Thawhlehni khan Adviser to Chief Minister Engineer H Ginzalela, Champhai North bialtu mla ni bawk chuan Champhai North Constituency huam chhung Ngaizawl khua a van ruah tui dahkhawlna Rain Water Harvesting Dam hnathawh kal lai mek a tlawh. Champhai North bialtu mla hi Khawzawl atangin DRDO Project Director Pu K Lalhmuakliana, BDO Pu Timothy R Lalhmangaia leh DRDO RAO Pu F Malsawmtluanga ten an chawiawm a, Ngaizawl khawtlang hruaitu VC leh NGO hrang hrang ten an lo chawiawm bawk. Engineer H Ginzalala mla chuan he project hi a puitling thei a nih chuan sangha khawi nan te lo neitu ten an thlai chin chawmna atana an lak atan te bakah tuihna humhalhna atan hman tum a nih thu a sawi a. He tuikhuah hi eco tourism lam tih hmasawnna atan te, tui lama infiamna water sports atan te pawh hman theih a beisei thu a sawi bawk. He project atan hian mla fund atangin cheng nuai 15 hman ral tawh a ni a. MGNREGA atangin cheng nuaih 10 hman a ni tawh bawk. Tumanga he project hi a kal tluang a nih chuan ram tan project rotling tak a nih a beisei thu mla chuan a sawi bawk a ni. Adviser to Chief Minister leh Champhai North bialtu mla ni bawk Pu H Ginzalala Engineer hian nimin khan a bial chhung khaw thenkhat te tluhin Hnahlan, Lailiphai leh Khuangphah rama chin tur thlai chiak chi hrang hrang a sem. Pu H Ginzalala chuan thu sawiin Doctor YSP, University of Horticulture and Forestry, Nauni Solan, Himachal Pradesh hnen atanga thlai chiak chi hrang hrang pear, peach, plum, apricot, Persimmon leh kiwi te chu a chah chhuah a nih thu a chah chhuah a nih thu sawiin Leili phaia pilot project anga hmalak tum a nih thu a sawi a, khuang phah rama phun tur kiwi chiak eng emaw zat a pe bawk. Scientist Doctor Vijay Kumar, Regional Horticulture and Training Station, Bajaura chuan a hmun ngei a kalin thlai chiak enkawl zui zel dan tura training pe in hun a hmang bawk a ni. Mla Pu H Ginzalala Engineer chuan Leili Phai Agriculture Link Road laih mek NABARD atanga hmuh chu a tlawh nghal a, PCC kilometre hnih khawih tura ruahman a ni a. Hei bakah hian kawng thar kilometre li vel laih tur a ni a, kawng hi laih mek a ni. Tin, nimin vek khan Adviser to Chief Minister leh Champhai North bialtu mla ni bawk Pu H Ginzalala Engineer chuan Hnalan PHC hman tur Ambulance leh Oxygen bur hnih Power Grid Corporation of India Limited ten CSR Fund atanga an pek chu a hlan bawk a. Pu H Ginzalala chuan Hnahlan leh a chhehvel khua ten PGCI Limited kaltlanga Hnahlan PHC hman tur Ambulance leh Oxygen bur an dawng thei chu lawmawm a tih thu a sawi a. Chetsualna tawk te Nu nau nei leh damdawiin lian zawk pan ngai ten hmanhmawh thil thu ah District Hospital leh damdawiin lian zawk an inphur thlen zung zung theih nan tangkai taka an hman a duhsak thu a sawi bawk. He hunah hian Power Grid aiawh leh Hnalan PHC Medical Officer Doctor Vanlalpeka PL Pachuau ten thu an sawi bawk a ni. Nimin khan Sports and Youth Services Director Office-ah Basic Course, Mountaineering Course, zo mi panga te hnenah Certificate hlanna hun hman a ni a. Certificate semna inkhawm hi Sports and Youth Services Director Pu H Lalhmingthanga'n khuah kai hruaiin State Adventure Organiser Pu Moses Lalthanpuia'n report a pe a. Disaster Management and Rehabilitation Director Pu Chuauhnuna chuan training chhuakte lawmna thu sawiin SYS Director nen Certificate an hlan a ni. Sports and Youth Services Department leh Disaster Management and Rehabilitation Department changkawp ten October ni 17 atanga November ni 13 2025 inkar khan ni 28 chhung National Institute of Mountaineering and Adventure Sports Dirang, Arunachal Pradesh-a Basic Mountaineering Course training turin mi panga an tir a, chung mite chuan hlawhtling takin Grade A hmu vekin an zo thei a ni. Advanced Course training leh turin recommend an ni nghe nghe a ni. Mi panga Basic Mountaineering Course training-a kal mite chu Francis H. Lalungmuana, MSU Kulva Adventure Club, Dar Darlawng, Darlawng Chanmari West, Lalrosanga, Last Minute Youth Adventure, Club Teikhang Mission Veng, R Lalmuanawma, Kulikawn Youth Adventure Club Kulikawn, MS Dawngzuala, Quick Response Team Saitual, Lalpiangruala, Quick Response Team Kolasib te an ni. Mountaineering technique hrang hrang, endurance training, trekking, Rock climbing, ice craft training, camping and survival, sports climbing, stream, river crossing leh basic basic crevasse rescue te an zir a ni. Vawiina District Headquarter hrang hranga khawchin tur weather dot com in a tarlan danin vawiin hian Aizawl District ah khawlum lai berin Celsius degree 23 vel a ni ang a, khawvawh lai berin Celsius degree sarih vel a ni ang. Lungleiah 23 leh 7, Siaha 24 leh 7, Lawngtlai 25 leh 9, Champhai 21 leh 4, Serchhip 23 leh 7, Kolasib 26 leh 10, Mamit 25 leh 9, Saitual 23 leh 7, Hnahthial 26 leh 9, Khawzawl 22 leh 5 te a ni ang. Fakna hun i lo hmang lawk ang u. Famica Soft and Comfort Pads hi i lo hmelhriat ve tawh em? He pads hi hmeichhia ten thlatin harsatna kan tawh thin chhawk zang khai tura uluk taka duan a ni. Famica pads hi a nemin hman a nuam em em a. A hip phul tha in leak a siam ve lo mai bakah thak leh bawl a siam ve lo a ni. Tin, hahdam taka hman a nih theih nan size hrang hrang duangin mitin mil tur a siam chhuah a ni. Famika pads hi lo hmang ve la, i thil tihna apiangah hahdamna leh inrintawkna a pe ngei ang che. Distributor in Mizoram, TS Enterprise. Angel Baby Diaper kan fate tana duhthusam. Femi Angel Baby Diaper hi breathable a nih bakah cotton feel nem tha tak a nih vang. Americana Biscuits, absolute delight. Zothan Auto Works. Tata Motors. Commercial Vehicles Business Unit. Showroom Bawngkawn Lunglei Road ah hian lo kal la, i hmanna tura zir zelin i motor mamawh kan lo kawh hmuh dawn che nia. Service Station changtlung tak Phunchawng Airport Road ah a awm a, Tata Genuine Spare Parts kan kawl nghal bawk e. Zothan Auto Works. Tata Motors. Commercial Vehicles Business Unit. Naute a lo pian atanga kum hnih a tlin thlengin chaw tha leh hnute tui kan pek dan a zir hian a hriselna te, natna a do theihna te leh a thluak chakna thlengin a nghawng thei a. Thlaruk hnuah chuan nu hnute tui chauhin a mamawh zawng zawng a phuhruk zawh tawh loh avangin chaw tha complementary foods chu hnute tui nen pek tel tawh tur a ni. Heng chaw tha ah hian thei lam te, Sa leh be lam, thlai leh buh lam te pek tel tur a ni. Chaw tha chu naute thlaruk a lo tlin atanga pek thin tur a ni a, hrisel taka a lo chhan zel theih nan hetiang hian chaw tha leh hnute tui chu pek thin tur a ni. Tui em em ve, tukin a bawp in a te rawn man kha mi a. Ni lo e, kar hmasa kan man daih tawh kha alawm, higher deep freezer ah kan dah tha reng a. E, mahni khan in ni hnih vel kha current kha thi si a chhe lo mi. Higher ah te chuan darkar 48 chhung deep freezer bik ah hianin chhe lovin chawhmeh a vawng tha reng thei lo. A nih chu mawle. Eh, a van tha em em tiraw enteh kan chhungkaw lei phak tawk lek i hire company an siam hi a lawmawm tiraw. Hire deep freezer hian kil tin atangin vawt a pe chhuak a. Geo fresh a hman avangin chawhmeh rim chhia a awm ve ngai lo. Hire deep freezer hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Police report i lo ngaithla ang u. Tukin a Aizawl khawpui chhunga Police Station te leh Aizawl pawnlam District Headquarters tina Police Station te kan be kim thei a. Tang 60 awmin hmeichhia an tel lova, tang te leh man an nih chhan te chu Narcotics case a man pasarih, rukru kaihhnawih a man pasarih, zu ruia khawlaia buaina siam avanga man pakhat leh family case a tan tir pakhat te an ni a. Kan biak thin Police Station 14 leh Outpost pakhat zingah tang awm lohna Police Station pakua a awm. Bawngkawn Police Station ah tang panga kawlin ruk ruk vanga man pali leh family case a tan tir pakhat te an ni a. Aizawl Police Station ah tang pali an kawl a, Narcotics Police Station case pahnih leh Narcotics case a man dang pahnih te an ni. Saitual Police Station ah tang pali bawk kawlin Narcotics case a man remand hnam dang vai pathum leh ruk ruk vanga man pakhat te an ni a. Khawzawl Police Station ah ruk ruk vanga man pakhat kawlin Kulikawn Police Station ah rukru rinhlelh man pakhat an kawl a, Serchhip Police Station ah Zuruia khawlaia buaina siam avanga man pakhat an kawl a ni. Traffic report ni thum thla hnih 2026 a Aizawl-a traffic rules bawhchhia man zat two wheeler 43 leh LMV 55 te a ni a, pawisa chawitir zat hi cheng singriat sang sarih a ni. Vawiin hi Aizawl-ah mimal leh sawrkar lirthei number 78 a tawp te tlan loh ni a ni a. LMV taxi leh two wheeler taxi E te tlan loh ni a ni bawk. Hospital report, Nimin tlai dar thum atanga tungin dar sarih thlengin Civil Hospital Aizawl Casualty Emergency case 60 pakua an nei a, mitthi an nei lova emergency case tam ber pumna luak leh lu hai a ni. Emergency case zingah hian admit zat pasarih a ni a, hospital dang atanga refer pakua awmin admit ngai si khumawm lo vanga hospital dang atanga thawn hospital danga thawn pathum an awm. Road traffic accident vanga hliam nei pali zingah ruhtliak an awm lova uiseh pahnih an awm a, drugs OD hmeichhia pakhat chu an lo chhan thei hram bawk. Emergency and labour room ah nimin zing dar sarih atanga tukin dar sarih inkar chhungin nau piang panga an awm a, hmeichhia pathum leh mipa pahnih niin nei tur vei mek 11 an awm bawk. Synod Hospital Durtlang Casualty ah nimin tlai atanga tukin dar sarih thlengin emergency case 21 an nei a, pariat admit an ni a, mitthi an nei lova, emergency case tam ber khawsik leh pumna a ni. General ward ah khum a full vek a, new cabin leh Pipui Inn ah te cabin full in khum ruk awmna ICU a full bawk. Lawmna ward ah nau piang pahnih an awm a, hmeichhia ve ve niin vawiin lama piang tura beisei 12 lai an awm bawk. ZMC Hospital Falkawnah nimin tlai dar thum atanga tukin dar sarih inkar chhungin emergency case 35 an nei a, mitthi pakhat an nei a nau piang pahnih an nei bawk a ni. Emergency case tam ber khawsik leh pumna a ni. Aizawl khawpui chhunga private hospital kan biak thin te zingah Alpha Hospital-ah mitthi pakhat leh nau piang pakhat an nei a, cabin leh ICU full in General-ah khum ruak an nei a, Trinity Hospital-ah mitthi pakhat an nei a, General full in ward dangah khum ruak an nei a, Aizawl Hospital-ah nau piang panga an nei a, ICU full in ward dangah khum ruak an nei a, LRM Hospital-ah nau piang pakhat an nei a, nau piang naupang ward-ah khum ruak neiin a dang an full vek a. Ebenezer Medical Centre-ah khum an full a, BN Hospital leh Agape Multi-Speciality Hospital-ah te cabin full in ward dangah khum ruak an nei a. Kan biak chin dang, Greenwood Hospital, Nazareth Hospital, Ramhlun North, Adventist Hospital, Care Hospital leh City Hospital-ah te ward tinah khum ruak an nei hlawm. Heti hian nimin atanga tukin dar sarih thlengah Aizawl khawpui chhung damdawiin hrang hrang leh ZMC Hospital Falkawn a mitthi kan hriat theih zat pathum a ni a, naupiang kan hriat theih zat 16 a ni. Hospital lian deuh deuha emergency case tam ber pumna leh khawsik a ni. Power report, State Load Despatch Centre atanga thu kan dawn danin nimin lama kawlphetha kan hman tam lai ber nimin tlai dar nga leh minute 45 kan hman zat megawatt 51.57 kan hman tlem lai ber nimin zing dar thum leh chanve kan hman zat megawatt 55.82 a ni. Kan hman tam lai ber megawatt 51.57 ah hian Central Sector Tuirel Hydel Project atanga hmuh megawatt 22.24 te Private sector Vankal Solar Park atanga hmuh megawatt 4.13 te, State sector Serlui B Small Hydel Project siam chhuah megawatt 3 te, Tlungvel Solar Plant siam chhuah kilowatt 160 te, leh Thenzawl Solar Plant siam chhuah kilowatt 160 te a tel. Heng power siam chhuah te hian siam chhuah tam lai ber leh siam chhuah tlem lai ber theuh chaw rual a ni. Power supply kan hmu tha load shedding siam a ni lo a ni. LPG report, Nili thla hnih 2026 zing dar kua leh ninga thla hnih 2026 zing dar ruk inkar chhunga Borkhola Assam atanga LPG lo lut supply check gate Vaireng supply check gate Vairengten report te Suak chhunga Indian Aizawl cylinder 342 V Neihkunga gas Aizawl cylinder 342 Zothan Indian Aizawl Cylinder 342 Mizofed Aizawl cylinder 330 Vanbuangi gas Aizawl cylinder 324 Southern gas Lunglei cylinder 360 Grace Indian Thenzawl cylinder 342 Fidelia Indian Hnahthial cylinder 342 LP Indian Lunglei cylinder 342 Mizofed Siaha cylinder 342 LTM Indian Tuipang cylinder 342 Lalneihmawi Indian Aibawk cylinder 324 te a ni. POL report, Nili thla hnih 2026 chhunga Vairengte Oil Depot atanga load pek te leh direct a Guwahati atanga load la Nili thla hnih 2026 chhunga Vairengte supply check gate a in report te High Speed Diesel, Zangen and Brothers Filling Station, Aizawl, Lalbiakliana Filling Station, Aizawl, Mizo Fed Filling Station, Minico, Aizawl, Aizawl Bypass Filling Station, Aizawl, Lalbawi Filling Station, Aizawl, Akhawli Filling Station, Aizawl, Transport Department Filling Station, Aizawl tan trip khat theuh. Jedas Filling Station Lunglei leh T-Way Filling Station Lunglei tan trip hnih ve ve. Mizofed Filling Station Vairengte, RM Filling Station North Chhimluang, Ramhluna Filling Station Bilkhawthlir, Hill Rose Filling Station Zawlnuam, ATS Filling Station Kolasib, VS Filling Station Bualpui, Dongliana Filling Station Serkhan, CC Filling Station Buichali. Lalthanzaua Filling Station Sairang, Zote Filling Station Sairang, Thuama Filling Station Seling, Mizofet Filling Station Lunglei, Zodingliana Filling Station Lunglei, Genremo Filling Station Chawipui South, Mizofet Filling Station Lawngtlai, F Rothuama Filling Station Lawngtlai, Jerama Filling Station Siaha te tan trip khat theuh. Motor Spirit Petrol, Zangian and Brothers Filling Station Aizawl trip hnih, Lalbiakliana Filling Station Aizawl, Hrangbana Filling Station Aizawl, Mizofet Filling Station Aizawl, Mizofet Filling Station Minico Aizawl, Hava Filling Station Aizawl, Lalbawi Filling Station Aizawl, Transport Department Filling Station Aizawl, Mizoram Police Filling Station Aizawl te tan trip khat theuh. Jedas Filling Station Lunglei, trip li, Ke Sianglinga Filling Station Lunglei, T-Way Filling Station Lunglei tan trip hnih ve ve. Ramhluna Filling Station Bilkhawthlir, Hillrose Filling Station Zawlnuam, ATS Filling Station Kolasib, Dawngliana Filling Station Serkhan, Ngopa Filling Station Ngopa, Tiroma Filling Station Champhai, Esther Filling Station Chhingchhip, Mizofet Filling Station Lunglei, F Rochuama Filling Station Lawngtlai, B Sangchem Filling Station Lawngtlai, SPC Filling Station Tuipang tan trip khat theuh a ni. Ministry of Education hnuaia Central Hindi Directorate buatsaihin nimin khan North East Region-a Hindi Board hrang hrangte Regional Office, Guwahati-ah Hindi Awareness Workshop buatsaih a ni a. Mizoram Hindi Prachar Sabha aiawhin Doctor Louis Hauhnar leh Pu Silal buatsaiha Joint Secretary te chu Mizoram Hindi Board hmingin an zuk tel ve a. India rama Hindi in hma a sawn zelna tur kawng ngaihtuah niin Hindi thehdar dan tur te sawi ho atan lak a ngaihtuah a lak a ngaih chan lak a ngaih thu te sawi ho a ni a. Hin Mizoram Hindi Prachar Sabha aiawha Hindi Awareness Workshop a zuk tel te hian hlawkthlak an ti hle a ni. Nimin khan School Education Department in thlatina a chhuah thin Meichher Award sanghnih 25 chu School Education Directorate Conference Hall ah sem a ni a. He huna Khuallian School Education Director Pi Angela Zothanpar Pi Angela Zothanpui chuan thu sawiin Meichher chu Mizo thu leh hla a article lar tak lo chhuahna a ni a, thuziaktute pawh mi chhuanawm tak tak an ni a ti a. Thu leh hla chu mihringte vawngtu pawimawh a ni tih sawiin Changtharten lehkha ziak hlutna an hriat thar a ngai a, hnam pum leh department pawhin hma an lak nasat a ngai hle a ni a ti. School Education Director chuan sap tawng thiam ngaihsanna chu thlaka mahni hnam tawng ngaihsanna neia chawisan zel a ngai a ti a. Thu leh hla avangin indona te chhuak a, thu leh hla avang bawkin indo te an indo te an lo chawlhsan tawh tih Pi Angela Zothanpui chuan sawiin hmeichhera chhuak Thu leh hla tha ziaktute chu mi thiam tak tak an ni hlawm a, hei hian thu leh hla pawimawhna a lantir a ni a ti bawk. Meichher Editor Pu TC Lalremsiama'n a report danin Meichher chanchinbu chu Zoram Eng tih hming vawiin March emaw March thla emaw April thla emaw kum 1975 khan thla kip chhuakin chhuah ṭan a ni a. October kum 1975 atang khan Meichher tia a hming thlakin vawiin thlengin chhuah a ni. Nikum kum 2025 khan kum 50 a tling a, Meichher Golden Jubilee 2025 lawmna chu June ni 26 khan Vanapa Hall-ah hlawhtling taka neih a ni. Kum 1975 March leh April thla chhuak atanga chhiarin January 2026 chu bu zariat 15 na a ni. Meichher Publisher atan hian tihchhuah chantir atangin Department hotu ber Director chu hman a ni thin a. Meichher Publisher ni lai chu Pi Angela Zothanpui, Director, School Education Department a ni. Meichher Editor mi sawm an awm tawh a, Meichher Editor hmasa ber chu Pu R Lalrawna a ni. Meichher chanchinbua thuchhuahte zingah hian zirlaibu zirlaibua sengluh thuziak 22 a awm tawh a, hengte hi school leh college-a Mizo zirlai atan hman an lo ni tawh a ni. Meichher Best Article of the Year 2025-ah pakhatna Rev. Zosangliana Kawlni Mission Veng Aizawl a ni a, a thuziah chu Lalthar Chibai i buk ang u tih a ni a, pahnihna chu Pu Joseph L Ralte Chawnpui Veng Aizawl a ni a, A thuziah chu hlawhtling tura beidawnna tih a ni. Pathumna chu Commissioner Lalkiamlova Tuikual South Aizawl a ni a, a thuziah chu Vawk leh Mizote tih a ni. Meichher Best Contributor of the Year-ah pakhatna Pu JH Biakmawia Electric Veng Aizawl, pahnihna Pu Familia Lalchansanga Fan Ai Zotlang Lunglei, pathumna Pu Ma Hmuaka Chhakchhuak Chanmari Lunglei te an ni. Meichher Award semnaah hian Mizo Academy of Letters General Secretary Doctor Zoramdin Thara leh Mizo Writer Association President Pu Ar Lallianzuala te pawhin award hmu tur an endik dan te an sawi a. SCERT Director leh MBSC Controller te, Department Officer te, thuziak mite leh award dawngtute leh chawiawmtute an kalkhawm a ni. Khati zawng kha tukina zingdai fim hun kan hman thei te a ni a, Zonet chhungkua te zavaiin i hman nuam vek u le.